Kan Deputy CM zahawm tak pawh i department ah hmanni ah mi pakhat a lo kal a, ka thinlung a na lutuk a rawn ti a, mi fel tak naupang fel tak a ni. Ka kut ngei hian hna awm lo nuaih za chuang ka ziak ral a, kan JE nen kan ziak ral a, a na ka ti lutuk a rawn ti a ni. Tin department hi en ro ka ti ta a ni ta. USA thudik ka sawi hi ka la ding reng. Thudik a ni ka sawi. Deputy Chief Minister chungchang nuai za ziah bo chungchang kha hei tunah hian Lok Ayukta ah hian a lut mek ni ten kan hria kha kha chu i thusawi ah kha a dik ngei. Ka thusawi kha za zain a dik. Nimin chanchin tharah khanin Lok Ayukta ina Treasury Officer insawifiah tura a tihna kha kan rawn react tawh a nia. Khatah khanin Pu Rinliana USA zinina a thusawi khami kha thutlingah ngaiin thubuai hla buai chu la ni chiah lo. Investigation inquiry neih mek a nia chumi kal zelah chuan Lok Ayukta khanin ACB te thil chhuiah khan duhkhawp lohna neiin chhui tha leh turin an ti a tikhan Amaherawhchu an tih that an tih that hnuah pawh khanin an duhkhawp an hmuh loh avang khan Treasury Officer kha insawifiah turin an ti ta a ni. Tichuan le hemi chungchang hian Mizoram pumpui a rawn luah khat nghal a tih loh theih lo a ni. Tichuan tun tu video ah hianin ih khami tuma khati lai point te Pu Rinlianana a sawina lai hi kan en ang a, a lo sawi reng em tih te pawh kan en ang chu maw. Tichuanin chumi bakah chuanin hemi a video hrim hrim a hi Umm react chhuah tlak te pawhin ka hria nakinah hun te awm anih chuanin ngun taka ngaihthlak tluan chinin ka hria. Kan ram dinhmun a rawn reflect chiang khawp a tin kawngpui te pawh kha lo tha bik vak lo ni ngei tur anin hun lai pawh khian maw zawhna leh chhanna atang pawhin a hriat theih a mahse kha kha chu kan sawi thui lo ang umm engpawh ni se inentir ang. Headquarter ho mi khan party worker khan maw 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 an ti Aizawl an lut leh teuh tho. Chuan hei hi Mizoram ina ti hrek hrawk a kan kal hi a ngai a, hei hi kan focus na tur a ni tih kha ka sawi duh nei. Tin, a tam a marawh chu ti teh khan i fiah mai ang chu tawh. Mahse CM, CM ti hrawk a ngai a, tin Pu Chhangte hi a a pu pastor, a pa pastor amah Kohhran upa a nia. A strong hi ka ti a, ka fak khawp mai. Amah chu tih rual chuan chu a principle in kan la mi ti zo chuang lo. Mipuite duh dan leh thangthar te tana quality education tak tak tur hi kan la provide chuang lo reng reng tunah hian. Mara chu better than before. A little bit better than before kha chu kan ni e. Maw tui te chu kan sawi dawn e. Kawng kha a dik lutuk ringawt mai kei ka an na thin lutuk hi nia. Champhai ka kal lunglei ka kal a ti ka kal reng reng hianin hei min hre lo mai thei mit khing del ka nia hei lam hi vain an kher chhuah sak tawh ka nia. Mars chu mipa ka nia a ti ang mai mai te chu ti ve hi ka nia. Tichuanin ka khalh loh chuanin motor hi ka rui nei. Ka rui ning hian kawng zim leh kawng kawi ka ning em em a nih chu maw pu chu. Aw heti hian a pregnant a raipuar kawng kual hi ka ti la, tan feel lei la ti ringawt a ni lo le, kawng kual a kuah ti reng a hun hmang hi ka nia. I kan ti ve teh ang, ka thinlung hi a na a ni, nangmah ang chiah khan ka na. Eh, tunah phei chuan Pu Tawna leh Pu Rama hnenah corrupt deuh, tunah hian corrupt deuh candidate in tih dawn chuan min ti ve su ka ti. Min ti ve tawh su, kei chu ka peih lo ka ti hmak mai nei. Corrupt deuh officer pension te corrupt tang te nen chuan inchhun khawm ka duh lo ka ti hmak. Chuvang chuan kawng hi ka hre chiang lutuk ringawt. Hai aw nih leh kan hrilh ang che u. Kan nau pakhat chu JE nia, JE tha ber pawlin award a la la ringawt a la a. Tichuan Congress sorkar lai tawp dawn mnf sorkar hma lak hluk si teh khanin Aizawl South Division leh North Division in a inchuh ta a chu JE chu. Lehlamin a chang ta a ni. Kan division ah lo kal a i insakna tur kan pui ang che an ti a. Kum hnih kei ka lo speaker tawh chu kan nau nia an lo leng a, kum hnihna ka zawt a, i zang ei chan ve tawh ka ti a, nuaiza nuaiza pathum chu ka chang tawh ti. Aizawl khawlaiah pawh chu chuan nuai 300 a chan chuan a SDO in engzah nge a chan ang? A E in engzah nge a chan ang? Khati kha a ni zel ta a ni. Chuvang chuan a na lutuk hi ka ti tawp mai ni. Maw kan ram hi tichina Pu Dika sawi kha corrupt nen khan sawi zawm ang e. January ni 30 khan January thla tawp lamah khan ka dam lova kar khat zet mai hi ka va awm a damdawiinah. January ni 30 ah Assembly ah meeting tur a nih avangin Pu Zorama hoin kan siam te nen kan vai meeting tur a ni a, ka office ah khan a nih dawn avangin doctor in i chhuak thei ang a ti a, ka rawn committee dawn e ka ti a, ka va committee ve ka sawi ang ka ti a, nia Pathianin tunah hian ka tih ngai loh ka lawm ve em em na chu. A biakin ah te Christmas lai ah te he Pathian fak hian ka ban hi ka lo phar ngai lo ni tih hi ka inhmu chhuak a. Tunah chuan chu Pathian in min lak chhuah nan hi ka lawm khawp a. Ka sawi ngam loh chuan ka sawi ngam loh chuan politician ram hmangaihtu ka ni lo ang ka ti a. Chuan tuna kan sorkar kal dan hi kei chuan ka lung a awi lo ka ti. Kan vai awmna. Kan vai CM ho a mla ruling mla zawng zawng awm dan kan kal dan hi kei a lungawi thlak ka ti lo ka ti ni chu. I mar chu chu chen off record entin an insawi thei ang te pawh kha ni thei ang a khang em em kha chu ka share duh cheu a chan chu America in awm a Zoram chu kha in rawn vei zia chu a hriat reng a ni maw? Tin, Mizoram chhung mi ni lo pawhin kan Jerusalem inpui in ti a, Zoram a chhia chuan chhia in ngai a ni tih chu in hmangaihna avang khan a lawmawm ka ti em em a, chuvang chuan ka share ngam chiu a ni. Chuvang chuan tah hian CM a thu a, tah A rawn sawi tan vel dawn chin ka hria tunah khian maw? Pawh ni se ngaithla teh ang. Chuvang chuan Tah hian CM a thu a, Tain Pu Tawna a thu a, kan Deputy CM pawh. Kan Deputy CM zahawm tak pawh i department ah hmanni ah mi pakhat a lo kal a, ka thinlung a na lutuk a rawn ti a, mi fel tak, naupang fel tak a ni. Ka kut ngei hian hna awm lo nuai za chuang ka ziak ral a, kan JE nen kan ziak ral a, a na ka ti lutuk a rawn ti a ni. In department hi en ro ka ti ta a ni kha. Maw? Ka ti a ni, chung lam in a hria a ni. Kumin 2023 January ni 30 khan ka ti pup pup a ni. In department hi en ro ka inti a ni chu. Maw? A date kha ngaithla chiang lawk ang aw. Ka ti a ni, chung lam in a hria a ni. Kumin 2023 January ni 30 khan ka ti pup pup a ni. 2023 January ni thum tiin ka hria. Ti a ni, chung lovin a hria a ni. Kumin 2023 January ni 30 khan ka ti pup pup a ni. Sorry, ni 30 zawk a ni aw, 2023 January ni 30 ah khan chu thu chu lo sawi a ni, Pu Rinliana hian maw Deputy Chief Minister hnenah khan. In department hi en rawh u ka inti a ni chu maw? Tichuan ka PS Thianpa chu hetia thianpa ngai kha SDO in PH no PNE ah hian power ah hianin SDO in AE in a awm a Aizawl ah Lunglei lamah SDO in an sawn ve ta a chuan A nuam e, menge site chan chu a ti a, e nuam lutuk. Hawi atanga pawisa ka lo kal nge ka hre lo. Thla tin ka hlawh bakah nuai thum si nga atanga nuai thum si sarih kan dawng ringawt mai ni tin. Chu chu chumi ramah chuan kan awm tlat a ni. Chuvang chuan kan ti teh ang i house ah in lo hmu anga Doctor Thangte te pawh keini ai senior daih leh MNF A kulhpui an ni a, ka zah lutuk mi malah chuan question a han chhan a mi zawhna a chhanah hian a point a sawi ta lo hian a beating about the bush kan tih hel kual vel hian tia i chhana tura lut rawh hel kual suh ti ngam ka ni kha ka ram ka hmangaihna ka ngai ve a ka zah lutuk kei a mithiam leh senior tawp kum 30 velin MNF ah chuan kan um pha lo a ni 30 chuangin Khatiang kha a nih avangin tunah pawh ka sawi duh na chhan chu ka ram a nih avangin maw? Chu tunah pawh i corrupt deuh te nen chuanin min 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 thlun Khawmpui tawh chu ka peih tawh lo ka ti hmak a ni. Khami ni pawh khan ka ti tho tho. Tun pawh ka la ni tho. Pu Zawma te an lo leng a, Pu Zawm, candidate hian min ti mah ula ka tawngtai anga Pathian thu thu ka inha te ka ti tawh a ni ti chuan. Chutiang chuan kan ram hi siamna tur hi a tam lutuk ringawt mai a. Tunah hian ka sawina ah hian mite va sawi sel ni lovin opposition te hi ka dem ngawih ngawih America ah hian kan sawi nge e Aizawl a press conference ka nei tum hi America ah kan sawi hmasa nge ka dem lutuk a chhan chu mnf sorkar hmasa Congress mla anga nawr thlak kan tum kha chuan kan taima a kau tlabung a hmunah engtinge Power hi an tih nun a, enge nia, engzah nge generate unit engzah nge minute khat ah zet. Awle khang ho kha khami Isu khami concern a thusawi te chu a ni a, tichuanin a hnuah khanin Zonet in an kawm a tihian a nem nghet leh thlap bawk a nih chu. USA thu dik te sawi hi ka la ding reng. Thu dik a ni ka sawi. Deputy Chief Minister chungchang nuai za zia bo chungchang kha hei tunah hian Lok Ayukta ah hian a lut mek ni ten kan hria kha kha chu i thusawi ah kha a dik ngei. Ka thusawi kha za zain a dik. Awle khati zawng kha tun tum video chu ni sela thil dik lo in phum ru chu awm ngei tih chu a chiang thawkhat viau chuan a hriat a amaherawh chu proof a ngai a ni chumi atan chuan evidence strong tawk tak kha Lok Ayukta pawh hian an mamawh a chumi vang chuanin ih preliminary inquiry an tihna hrang hrang report te pawh duh khawp lovin ah eng nge treasury officer te pawh insawifiah turin an ti hial a nih kha. Pawh ni se thu kan lo ngai chang zel a ni ang chu.